Laĺhlimpuii Mahlimi hian I hun ti thianghlim la ti khaila da lovin ka hria tia Christian mun number zali samli panga ania helai sa pla chuan take time to be holy ti ania thianghlim turin fian rial hun nei thin ro ti na ni ome Ana sa ton ni style en kan ta lang chiang vak lo mai theya style a hian I walls kan thlang ta 209 ania walls kan thlanga chu walls chu lo ni ta tempo hi chu za som ni panga vel ni ta ni chu a drum sakha a style volume hi ala zoi dewa kan hriat chuan hetan function a kan kala style volume ti a oma za som ni pania maximum hi za som ni pasarinia za som ni panga ring viau ni kaha kan mangdon ni Mahlimi ron request ani du tok le photang